Mi thenkhat te atanga pawisa dah luh dan atm a pawisa dah luh dan request kan dawng thin a chu chu vawiin ah hianin rawn tih lan kan han tum dawn a ni tihianin atm card hi tuna kan hmuh ang hianin a chhungah ti hian kan thun lut ang a chumi hnuah chuanin. English tih hi kan choose anga chuan number pahnih kan duh duh kan hmet anga kan yes leh anga chuan atm pin number kan chhu lut anga tunah hianin chumi zawhah chuanin banking tih inziak ding ding lampang kilah a awm a kan hmet anga chumi zawhah vei lampang kilah deposit tih inziak a awm leh a chu chu kan hmet leh anga chumi hnuah chuanin. Cash deposit tih awm ta chu chu kan hmet leng a tunah khianin tikhanin tah hianin continue tih kha hmeh tur a ni ta continue kan hmeh zawh khianin current account leh saving account awm ta tah khan saving tih kha hmeh tur a ni ta chuan. Chuan hei pawisa dahna lo inhawng a tah hian cheng zanga kha kan han dah lut chhin ang a tikhan cheng zanga kan dah lut ang a enter kan hmet leng a chuan tikhan kan pawisa dah luh kha ih computer screen ah khian a rawn inziak tawh dawn a. Khi kan hmuh ang khian computer screen ah cheng zanga kan dah lut a cheng zanga te khan a rawn inziak a khi khi a dik a nih chuanin confirm tih kan hmet ang a kan confirm leng a chuan khan khawl khan pawisa kha chhiar zui tang a chumi zawhah chuanin khawl hi a muang deuh hlek a nghah deuh hlek hi a ngai thin a. Nghak ila. Tikhan hei receipt a rawn in print khu kan hmu ang a khu khu kan la chhuak ang a tah khuanin kan pawisa dah luh kha ih a rawn lang thei dawn a ni tikhuan kan pawisa dah luh zat cheng zenga kan dah lut a chuan chu bakah chuan balance awm zat pawh hi tihian a rawn lang nghal ta a ni khati zawng kha a ni a chumi hnuah chuanin atm card kha kan phawrh chhuak leng a a zo chu a ni deuh mai. Kan lawm e.